zawm ni se hun hlui hnawl tu kum hlui hi Zanglai a pawm a mual chu liam ni suh tia bia thu hlan ka nuam e. Awp dawnai chu hnu kum hi her leh se rual hnu chhungkin kan lai lungdam ten fam ka nuam tura. Dam takin aw kum hlui ngaih lai hrui ang ka vuan che. Kum leh hun nghaka in tawh leh hma zawng dam takin chi bai mang tha le. Aw ka ngai chu hnu kum hlui her leh se rual chhungkin kan hlim lai lungdam ten fam ka nuam tura. Vawiinah hei pawimawh leh thu hlu tak mai bung khawtlai kan hmang thei a, tihah chuan hun pawimawh tak min hman theih avangin Vela lo kal khawp te zawng zawng chungah leh Pathian pawh a lawm thu a hmasain kan sawi duh a ni. Chuma khawiah kha rambuai leh ram vel han sawi kha rilru chuan a tum a mahse tak mai lo mai a thian kha mai ah khan a lo awm a mai chuan he lei tam hmang a lo nia min ngaih kal hian ka hmang rei tir a nia awm e min tih leh hian tih te pawh kan hlau deuh a ni rambuai lai leh Kan Zoram te, a India ram thleng te, khawvel ram dinhmun thleng te pawha han sawi a phak ang a sawi kha rilru chuan a inbuang han a ni. Mahse, chuti lam chu sawi lo tih a tha. Chumhei vak lo sawi tura min ngai tho tho pawhin ka hria. Pathian thu lo ngaithai la, Malakia bung hi chang sawmpui lo ngaithla u. Kan vaiin pa hmun khat kan ni lo em ni? Pathian pakhat siam pawh kan ni lo em ni? Engatinge kan fate thuthlung tibawrh bana unau leh unau kan inbum thin? A ti a ni hetah hian. Ka rilruin a ngaihtuah chuan Kristian te chu tiang hian kan inzirtir a, Adama chhuak, Adam atanga chhuak kan ni kan inti a. Pathian chuan mihring reng reng hi nunna pe a, atanga lo nung a, inthlah chhawng zel a, chutiang a awm kan ni kan ti a. Ka rilru chuan sahte dangte hian hetiang hi an ti ve tih te kha ka rilruin a ngaihtuah a ni. Chuvang chuan ringtute hi amah a hian lung ringtute hian hetiang ang zirtirna hi kan tum bik a, thil harsa tak leh hau tak tak, rin harsa tak mai a ni tih kha ka rilru a awm bawk a ni. Sakhaw dang te leh a hnam ang te pawn hnam hrang hrang te chuan helai hi a inzirtir ve si loh chuan Kristian te inzirtirna leh kan inkaihhmuhna thil hau tak tak a ni a, hemi tihlawhtling tur chuan Rinna tak tak Bible rinna ah hian inhah ve hle ngai ni hi tih te kha ka rilruah a awm a ni. Kan vaia Pathian siam thlah khat kan nih thu hi Bible in min pawh hmuh thei a, chu chu ka rilruah a awm chu chu ka ta. tawk mai ni sela, Lalpan kan za tan a ruahmanna a zawh che. Tawngtai la, kan hmang ang u. Lalpa kan Pathian hmaitu Vawiini te hun lawmawm hun tha min buatsaih sak a, Vawiinia hei Zoram puma remna ni hmang turin kan inbuatsaih a, bu hmunah te pawh hian phak ang tawkin hruaitute thahnem ngaihna leh tanna zarah tiang hi kan ti thei a. Hetiang ti thei a hun tha leh boruak tha hriselna te min pek avang ten i hnenah hmasai lawmthu kan rawn sawi a ni. Tiang chu Lalpa Pathian remna ni hlutzia te chu kan inzirtir pawh ngai lovin kan hria a, amaw chu Lalpa remna ni lo chhuah dan te a hre phak lo mi tam tak kan zingah pawh hian an awm a ni. Tiang chuan hei remna an sign atanga tun hi kum 30 lai a lo ni a, tam takin an remna sign te pawh hre phak lo kan ni. A hlutzia leh a pawimawhzia pawh kan hre kim lo mai thei a. Amaherawhchu Lalpa Pathian kan hmabak zel te khawvel te kan thlirin remna a pawimawhzia chu khawvel sawrkar ram hrang hrang roreltuten remthu a len theihna turin an palai tawm sek mai a ni tih kan hria. Tiang chuan keimahni bik ah pawh remthu a len zel theihna turin leh remthu hi Kristian nangmah hnung zuituten kan tlangah pui leh kan tih tur ber a ni tih kan hriat theih nan heng kan ni hman te pawh hi kan za tan a ni sawm sawm ang che. Remi te nang in hman pui zel turin heng te i lo tih nan Lal Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil e. Aw, Pu Chairman leh Vawinia Bungbun khawtlang nu leh pa te, nula leh tlangval te, naupang te leh Vawiini Remnani hun hmang tura khualkhua thara lo kal te pawh kan tha vaiin a hmasain lawmthu kan sawi duh a. Vawinia hian lawmthu sawi tura kan hle mai a, Remnani hmang thei tura hrisel a tha tak mai te mai leh ruahmanna kimchang lo tak mai te min tih hlawhtlin tir, min tih hlawhtlin sak tu kan Pathian chungah lawmthu kan sawi bawk a ni e. Vawiini hi ropui ka ti hle mai a, hetia han hawi vel pawh hian kum 1986 remna ni a ni tak remna ni kan thlen ni khan Bunghmun khawtlangah hian mipui kan tam lo hle in ka hria a, vawiini hi Bunghmun khawtlang kan kalkhawm tam ber ni a ni hial mai lo rawn leh tih ka rilru ah a lo awm a, sawi tur tam tak a awm a, vawiini June ni 30 remna thlen chapha vawi 30na kan lawm theihna tura YMA te bul tura Organising Committee te leh khawtlang nu leh pa te, khawtlang mipui te kan inpekna leh kan inphalna te hi a ropui ka ti a, a hmasain lawmthu kan sawi leh duh bawk a ni. Aw sawi tawh ang khan a tir lam chuan in a a nia hei khua te eh khua ten a zir lo va ah hreawm a hreawm dawn hle te pawhin a hriat a amaherawh chu eh tlawm ngai taka eh kan hun hman ang te kan hman zawh theuh kha hmasain mipui te an sawm duh bawk deuh a ram buai hreawm zia te vawinia hian a hre phak leh a hmu phak a taka changtu te chu mi tlem te zawk te pawh kan ni tawhin a rinawm a, amaherawh chu ah chutiang a nih rual chuan buai ram buai nih hrehawm zia te hei kan eh kan set thenawm lawkah te pawh ram buai eh an awm a chung te pawh kan hria a. A thenkhat te phei chu mit ngei a kal a, a ni ang te pawh hria te pawh kan ni a. Mipui mimir hrim hrim hi rambuaiah chuan kan ral a muang lo. Chutiang ang dinhmun atang chuan vawiinnia Mizoram hian remna ni kan nei a, chu remna ni chu vawiinni hi a vawi 30na a ni a. Chutiang a ni chung pawh chuan tam tak hian a. Ram buai lo nih, ram thlamuang, ram ralmuang, state ralmuang nih nawmzia hre tur chuan a ralmuan lo, a ralmuang lo leh a hrehawmzia kha kan hriat a pawimawh a, chungte chu vawiin nia a sawi tur te kha kan han ruat a ni a, chungte chuan kimchang takin an sawi dawn a ni a, vawiin nia kan thupui kha. Remna mitin tan tih a ni a, chu mi thupui hmang theuh chuan vawiinniah hian thu kha kan ngaithla dawn a ni a. Tichuan vawiinniah hian party hrang hrang te ah pawl hrang hrang te a kohhran ang te pawn kan sawi teh ang. Khang ang reng reng kha politics ang boruak a maw awm reng reng lo va, vawiinni hun hi kan hman kha Central yma pawhin a min duhsak a nia mit mia a tute pawhin mipui pawhin a chutiang hawia kan ngaihtuahna kan rilru kan lo insiam chu a pawimawh dawn a ni. Ram buai a hrehawm zia te, ram buai khawtlang angah pawh ram buai chu sawi loh maw? Khawtlang anga buai leh khawtlang anga inrem lo te inthenawm khawvenna zawnah pawh ka thenawm pa nena kan inrem lohna ang chi ah ringawt te pawh hian hrehawm a hrehawm zia chu kan hre hlawm khawpin a hriat a ni. Chuvang chuan kan Mizo upa te pawhin thenawm te nena thenawm te do ai chuan khawsarih do pawh a thanawm zawk te pawh an lo ti hial a ni a. Chuvang chuan vawiinniah hian chutiang ang ram buai karah chuan kan nu leh kan pa te, kan pi leh kan pu ten hun an lo hmang a, anmahni duhthu leh anmahni ngaihdan pawh an hun hman pawh hmang thei lovin thenkhat te chu nakinah kan la ngaithla tho dawn a, ka lam kha ka hru tam lutuk ang tih te pawh chu ka hlau a, amaherawh chu rilruah a awm ve miau sia, nulatna te pawh An duh anga hmang thei lovin aw chutiang ang te chuan kan hun te, tlangval te pawhin an tlangvalna te pawh an duh anga hmang thei lovin an awm a ni a. Chutiang fapa hun hrehawm karah chuan kan nu leh kan pa te, kan pi leh kan pu te hian hun an lo hmang a ni a. Chutiang chu rambuai hrehawm zia, remna awm lohna hmun hrehawm zia chu chu chuan A ti chiang hle in a hriat a, vawinia remna ina remna leh ralmuanna khawtlang a ralmuana khawtlang mipuite kan inrem a, yma ang te, kohhran ang te, hmun hran hranah kohhran te pawh mahni tih dan hrang hrang tein kan ti teh ang. Kohhran hrang hrang te kan awm si a, khatiang ang khan kan han lawi. Darh thin a ni a, amaherawh chu chutiang ang pawh a karah pawh chuan khawtlangah remna a awm a, inhir ngawihna te khatiang ang chi a awm lo khan khawtlang nun hi a ral muang a, chutiang a nih chuan naupang thleng pawhin kan ral muang a. Chu chuan khawtlang nun nawmzia, remna neih nawmzia te pawh a ti chiang. Ani chuan Mizoram tana a thil tum chu independent a ni. Chutiang tum reng si leh chutiang atana thei pha tawk chuan nunna tam tak te lo chan tawh hnuah pawh remna kan mamawh miau si avanga mipuite auhna leh ngenna te ngai pawimawh a, vawinia remna thlen tura A kawng zawh tum pawh zawh chhuak thei thei lova insiam a lo awm ta Pu Laldenga a fak awm hle in ka hria a ni. Tin chumi lehah chuan chutiang anga remna a lo thlen theihna tur atan chuan kan ramah inkaihhruaina mumal tak neiin kan kal mek a, chung zingah chuan kan CM khati hun laia kan CM Vawinia pawh kan CM ni mek Chief Minister Pu Lalthanhawla te an CM nihna dinhmun te A tul a nih chuan kian san ngam a kian san a, chutianga remna thlen theihna tur chuan miin a chan te pawh a ngai a ni kan tih kha kan thuchhamah pawh khan kan sawi tawhin ka hria. Chutiang ang chuan an thil tum te tihlawhtling tura nasa taka an bei a, nunna tam tak an chan hnuah pawh a remna awm theihna tura rawn inphat hniam te leh an nihna dinhmun sang tak atanga tla thla dawr a remna awm theihna tura Kawng zawngtute an fak awm hle in ka hria Hmuamana. Chung zawng zawng te chu Vawinia hian a thi tawh te leh la dam te chungah pawh lawmthu. sawi kan va nasa hle in ka hria a, chungte chu kan han sawi a. Tin, chutih rual chuan remna chu kan ramah a lo awm ta a, hemi vawng nung tur hian a siamtu mipuia te bawk hi kan pawimawh a ni tih kha vawiinah hian kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Kan khuallian te pawhin a rawn sawi a, mipui mi chi hrang hrang Mizoramah kan awm ve a, a nimahsela kan zavai hian Mizoram a awm kan nih chuan Mizo kan ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Mizo kan ni tawp mai ni. Tichuan chung zawng zawng te chuan rilru hmun khat pu a he ram hi a. An han sawi demand hrang hrang te an han siam a, a kan ramah hian state tha mi a chutiang ang chuanin Eng pawh ni sia sipisial category a kan in develop na tur pawh chutiang dan chu a nih loh pawn tih pawn a a ta ram a buai in lo nih na te leh in hnufung na te a in tlak chhiat tawh na te che hre chiang a a chutiang ang ah zawng zawng chuan in mamawh te chu chutiang ang chuan in a sawi ula inrem na kan nei thei ang a engkim in mamawh te an sawi tun tia demand tam tak an siam a. Chutah chuanin Sangha Sakaw 86 a Memorandum of Settlement tih sakaw sign thei turin a han inbuatsaih ta. Nimahsel chu tilai chuan sawi tel lo theih loh thil pakhat ka rilrual ang kan sawi tel ang a. Memorandum of Settlement kha Mizo mipuite leh mnf harsatna tawktute leh zalenna sualtute tan tha tawk viau mahsela, Helaia chumi kan neih theihna tur atan chuanin mnf sawrkar lo chhuak tur te khanin heti laiah hian rorelna lai lo interim period a lo awm a, anmahni sawrkarna din a ngai ta tlat mai si a. Chutiang ang ding tur chuanin khati laia kan sawrkarna kengtu ka vawinia Congress Ministry a tak pawha a min hruaitu Pu Lalthanhawla sawrkar din lai hi a ni a. Chutih lai chuan ram leh hnam hmangaihtute thinlung hi a a lang chiang hle in ka hria. Engpawh ni se mnf ten a tawk e. A independent sual kan ni na a, state tha mi ah kan rawn chhuak ang a, chutiang chuan kan demand zawng zawng leh mnf te a central sawrkar in a kan demand a tih hlawhtlin tur leh state in a bawhzui tur sawrkar in a tih tur Mnf returnees an lo ni a, an hma bawh zui tur te chi tam tak pawhin 20 chuang neiin chu inremna chuan rawn ziak ta. Mizoramah a kan Chief Minister zahawm tak pawh chuanin lal tak leh thunei tak a nihna atan inphah hniam a, a mnf te leh India sawrkar inrem theihna tur atan zalenna awm thei tur atan a nihna a phatsan a, heng hun duam tak mai an siam chhuak te hi a tawi te sawi tel lo thei lo nia, a hming a hming mala in han sawi rawn rawn a tur hianin politic rawngkai te ni ang tia sawi te a awm a, kan lawm a ni. Engpawh ni se mnf sawrkar lo chhuah theihna tur atana min daltu kha tam tak a awm a. Kan demand te leh kan lo chhuah hnua min enkawlna tur leh kan ram thu nena kha Memorandum of Settlement kha thu a ziak a ni a, a taka ti hlawhtling lo pawh khan Central India khan min capture leh theih vangin keimahni mai ni lovin helai Mizoram sawrkar te nena hnathawk ho tur kha an ni tlat avang khanin kan state sawrkarin a sawrkar na phah hniamin Chief Minister Pu Laldenga lo thuin A chutiangin Deputy Chief Minister ah Chief Minister dinglai Pu Lalthanhawl a awmin interim period a lo piang ta a, Memorandum of Settlement chu sign in a awm ta, kan ram chu zalenna puan a ni ta a, chutah chuanin mipuite thla muang tawh kan zalen ta tih kan hria, kan khawpuiah te ramhnuai atangin kan ramhnuai mite an ralthuam famkim leh an uniform te nen an rawn chhuak a, chutiangin Mizoramah tuang hnihin an rawn chhuak a. An rawn chhuah vel leh Aizawl khawpuiah lut khawmin chutiang ang chuanin sawrkarin a an tana buatsaih remna run Luangmualah khian an khalh khawm ta a, kan ram hi a lo zalen tan ta. Chutah chuanin sawrkar sipai te leh keini ho te kan inṭih ngai tawh lo va, mipui te kan thla muang tawh a, a vai sipai a eng emaw tia patrolling a kal mai mai te kan en he hu peih tawh lo. Mizo rilru kha lo lang leh tawh a, kan zalen sat tawh mai ni. Kan hlauhna te, kan thlaphan thinna te, kan in hmelmak dan hi a lo ril khawp a. Hmun hrang hrangah vai sipai kan hlauhna te leh kan kan ṭih ṭhinna te hi Mizo mipuite thinlungah hian a a lo lian tawh lutuk a, a dawi pawh hi kan dawi phah hle a ni. Harsatna tam tak kan tawk ṭhin a, chung harsatna chu a hretute kan ni a, Vawlnia hian a hre phak ve lo te chuan remna hlut zia pawh in hre vak lo a ni. Remna kan neih loh lai chuan chaw hi a tuiin kan ei lo va, tui hi tui takin kan in lo. Kan taksa kan ngaihtuahna kan rilru hi a hahchawl lo va, Vawlnia thil enge lo thleng ang a harsatna enge lo thleng ang, dam lo mamawh a ang mang atna te aiin Kan sawrkar leh mnf ai inrem lo sipai kuta awm kan nih te kan hre chiang em em a, an duh makin min haisa a, a tawp lam atan helai kan khawtlang ngei ah a hretu tam takin la awm. Awle ka lawm e. Vawi kan hun hman hi a hlutna leh a nihna min kan hmang kan thung lo tih a ni. Vawi hi ka sawi duh ber hun hmang tur min ti a ka sawi duh ber ka inthuta duh ber chu remna tuan tur kan nei hi a ni. Sorkar khawtlang leh chhungkaw tan a tul an dan zelin nunna siamtu ni turin ka inpuan a ni tih hi a ziak an chhiar kan sawi rual a ni. Thinlung tak takin vawinia hian in inpawm tlang tih ang tiin khawtlang tan hian a tharin a siam thei dawn a lawm e. rawh se. Ti salam ruai min buatsaih saktu kan patute in inpekna ropui kan ti hle a, in fakawm kan ti em em a ni. Ih in hah em em a, tha leh tui tam tak zan mutmu pawh tuah mang lovin vawinia khawtlang mipui tlai leh phuar taka kan awm theihna tur atana intha leh tui inseng a, inngaihtuahna te nena Mi in vil veng hi lawmawm kan tih inchungah khan lawmthu kan sawi bawk ni sela chuan kan yma lam khanin kan VC khawtlang hruaitute kha lawmthu kha an rawn hrilh zeuh zeuh tawh mai a, yma lampang kha lawmthu VC aiawh khan kan sawi ve bawk ni sela kan yma hruaitu te kha in inpekna ropui kan ti a, VC te nen. I helaiah Organising Committee hruaitu NGO pawl hrang hrang aiawha leh Kohhran aiawha vawiinni programme kan duan te hlawhtling taka hman theihna tur atana inngaihtuahna tha leh tui inrawn senna hi ropui kan ti a, kan hre reng a ni tih kha khawngaih taka min lo hriatsak turin kan han ngen bawk ni sela. Khati kha ka lawmthu sawi theih chin ni mai sela ka lawm e.